kumso pangami Veronica alolang. Kumsang kasakwa somkwa pakhat ni in Madrid kopuya anule anautenen an kosa. Apa hi aboral tua, chu wang chuan anu hian chun le zan po soilovin, rim takin chung ko chom nan, klapa na athok tri. Anu aboy trin awang chuan, awu nau te chu Veronica hian aen kolhlom ane. Sang kasakwa somkwa pakhat June ni sompatni zingkar ani a. An unaw chuan school kalturin an chuak. Hemini hi ni ok lem thlen ni in. Zirlai te po in an zirtir tu kai hruay na huaya enve an tum. Ni ok lem thlen ma chuan zirtir tu in ni ok lem omzia chu classrooma naupangte afrilfia. Asaidan chuan ma laya khat chuan ni ok lem alo thlen hian mi puite chuan thil engemaw in thoinan an hlan thin ate. Chu mai chu nilovin an rindan chuan tu te po in mi thitharau an du zong tak. He khovela hian an kokir le thein ni in asoibok. Veronica chuan ni ok lem enve chu atum ran lo. Atrian raza tenen chuan thil dang engemaw ti an tum zok ane. Naupang dang te chu in chunga an zirtir tu ho chuan ni ok lem en turin an chau. Veronica te thian ho ero basement lama an chuk ve thung. An thil tum ber chu mi thitharau uizi bot manga biak an tum ane. Mombati chikwalin alaya uizi bot anda. Achunga chuan glass no anda bok. Daina chuan atrian hui motor accident awanga boral ta tharau biak atum. Veronica eroin apa tharau biak atum ve thung. Apa thalak chu uizi bot maa anda. A tharau biak tum chuan uizi bota glass no chu an khoi theu. Reilo te a an hlot ding hal. Tharau chuan ron bia in. Glass no chu aron ti chekwal. Anu deuh loka chuan glass chu ron sa in. Atrian te pahni chuan an kutrang chu an lason. Veronica eroin ala met reng. In chung lama chuan ni ok lem atheng ve chi abok. Chumi rual chuan glass no chu ron ke darin. Veronica kutrang chu asai thi. Thisen chu uizi bota chuan afartir. Veronica chu trong theilo ang mai hian angoi reng. Uizi bot po in tiat che in mun nia aphel. Anrin phak bak thil dang atheng zui hal. Uizi bot chu alin daina chuan rak chung hian thel tumin arap nok nok. Veronica ero chuatamu in thil engemaw soin apun sep sep. Nakin dewa chuan orap thak tak hian araka. Ariat na po ahlau zo to. An sikul damdo ina aron har chuak. Doktor chuan alo enfia mek ane. Doktor soidan chuan ni khorhelova a om chan chu. Iron atla cham ni in asoi. Chu wang chuan iron tamna eitam turin ate. Awu naute nen ho tura anin buat sailai chuan. Sikul building atangin nan hian alo thir reng. Mitheng khat soidan pei chuan nan hi mithitur hillok na ani ante. Chu mai baka amit adelbok. Zona omta chu engtin nge Veronica hi muthei ang maya aron thi reng si ni. Veronica po in nan chu en renin mak atitak zet. In an thlen hu po in Veronica chunga chuan thil mak tak atheng zui zel. Cho an eilai chuan fian chu aka chunga da in khongvek si hian akhur char mai. Thisen aka atang chuan aluang chuak bok. Adara chuan thil chin chiana mak tak aneya. Aeng chian chuan makpo ate hle. Anaw Antonito abualai chuan aru matangin thom mak tak ahria. Maase ahesual ni maya ngayin angay sakran lo. Anu dewa chuan Antonito ongay fezui le in. Enfiatum chuan akal. Room chung alu rual chuan kong khar chu ama in aing khar zuing hal. Antonito po natuarin aron aw. Batapa tuilum chu tu emo hian aron on ane. Rang tak chuan Antonito lampan chuan atlan. Batap atang chuan achoy chuak vat. Maase Antonito vun ero. Tuisa chuan atikang han thau ane. Chumizan chuan amumanga apa in Veronica tia akori ahria. Ama chuan apa chu loading rengin. Alampan chuan aron kal. Chuta kutam takhian kuma an potlu. Ataksa remlai apiang te chu an khoing hal zot.
ma se a har chuan mangchia mai alo ni atu ka chuan sikula a thian roza chuan a bedu lo basement a chuan chuk thale in nan nen anin mu nan chuan ipa tharau ko kir itum na lama van duai thak takin ramhuai zok he khovela hian I thua zalen ta ani ramhuai chu nangma a khan entik lai po in a om reng to keipo in ramhuai chu mit nge in ka ma chon tu a ma se ka mit min ti del sakta ane mit del ni ma ila setanale apolte mu thei tur hian mit var kher ka ma mo lo tu na po hian ka mu thei vek ani ate akal son ma chuan I u naute en kola veng him thei tu chu nangma chau hi ini ti in a hril bok Veronica chuan setanale apolte laka inven nan in chunga chuan thilchin chiana tam tak aziak ma se chung thilte chuan engma omzia an nei lo ramhuai chuan ol sam takin akang ral tir vek Lucia khuma mu chu ramhuai chuan ti hlum tumin a bei zui bok rang takin Veronica po Lucia ruma chuan aron lut Lucia chu thowin Veronica nangma nge hi ini min tha tum tu kha tu dang ma an ni lo ve ate Veronica eroin I hresual ani chu kanina hian ramhuai aron luta ramhuai zok ani kha karon chan man ram che ani ate chumi zan vek chuan mumang nei le in a u naw nu chuan atak sa ngei chu aron e Anthony to po in ai ve bok anu po abang biglo mangchia ata khur chung hian aron har chuak amumang chu a hlau hle bok akhuma chuan thisen mu in puan chu a hlim matresa chuan thildumin mihring angtak chin chiana alo om midang khumpo chu a en kwal zela chutiang chia chu khumjong chonga chuan alo om vek ani nataka chuan he thil hi ramhuai chin chiana ane Anthony to soidan chuan khamizan khan kapa aron kala kabula karon hruai don che minti ti in a hil Veronica chuan a hlo om lutuk tu poin zui tura an som che chuan tu ma zui lo tur imit thingla ibeng hubok la ti chuan keima min ko la karon kal don nia ate nan chu va mulein an thilton mek lakata an zalen theinan tran puina angen nan chuan khaminia in thilti kha atop theng in zo man lo chu wang chu ani nge yang ramhuai kha azalen tak ne kha thil kha kan ti non le angai ane ramhuai hi a omna a thon kir le turin ate Veronica chu roza bula vakalin an thilti chu ti non le an ngai thu hrilin tran puina angen ma se roza eroin ti non le adu to lo atopa chuan an u naw howa ti mai chu tha in a hria uizi bo cheto chu siam thale in an pathum chuan doi thil chu an ti tran Veronica chuan Anthony to chu inven nan banga chin chiana siam turin ate ma se van duai thak takin Anthony to chuan ramhuai ko chuana zok asiam uizi bo ta glass no anti chet kolve lai chuan Veronica chuan ramhuai chu he khovel hi chuasan turin ate ma se ramhuai eroin adulo lekhabudang dang chu chiarin ramhuai chu kalbotir ngei atum ma se mombati ta chu ron thi thutin thok le khata ramhuai chu ani na zong zong nen aron lang Veronica chu atlan chia champuina nge nin police a khol ramhuai chuan Anthony to chu aman Lucia le Irene tero inatang chuan an tan chuak thei hlau Veronica chu Anthony to zongin room chunga atlan lut room po a inkal zui veng hal ramhuai chuan Anthony to chu biak atum ma se Anthony to chuan Veronica hil ang chia khan ate abeng a hupa amit thing bokin Veronica chu ako Veronica po in thildang lam tak kheng ama a chuan a om ti a hrethe ani nataka chuan ramhuai hi mundanga a om reng reng lo Veronica ko chunga nge hian a om zok ane batapa Anthony to tuisowa tikang tu po kha Veronica hini in ma se panga ya a om nuwa Anthony to kha awa chan chuak le hlau chu mai chu nilovin a u naw nu ti hlum tuma beitu po kha ama tho hini in
a har chuak man hlova a that man lo ram ane he ina boina thlen tu hi Veronica ngei hi ane ramhuai thil tum tak chu Veronica thunun hi ane chung thil zong zong a hria chua meu chuan ama ngei chu in ti hlum tumin dar thlang ke chuan a hrok chu zayatum ma se ramhuain aka chunga kutzen lutin a rondang police te po an ron thleng ve chia officerin Veronica a hmu chuan mak ati hle boruaka atak sa chu khur zoi zoi in alo kanga ni khor helovin chuata atla zui bok Veronica le Anthony to chu in atang chuan a hruai chuak Veronica chu ambulance in an phurhal officer chuan in chung bungrodar nuai chu makti takin a en chuta banga Veronica thalak in tar chu aron kang chia chu mi rual chia chuan khol dong zuin Veronica thi thu an ron phil ane